chibai vek le tun trum kan content turi thil serious tak ania tu na ri chuan han thup chin emo khatiang chin kha kan nei angai ri dona amaro chu he thil mi lo ngai thlak dan mi lo thiam sakram turin kan gen du chewa mani khan ka video pakhata khan si phirlam mibo meichebo chungchang kha ka post ania vai motor atanga achuk to achuk dan an hriat to lo thu hami chungchang khata tanga bo ta chungchang hei kar ni sa tariam to a chan chin engma hriat ate alani lawa tuna hian an chung te le police tele a theyang angin ngai event ania boy pui reng ania hemi chungchang te poi video danga kan laron soyenga ti chuan hemi karon soi kaina chan chu kha video kha wan doi thlak tak mai min remove saka youtube lam khan an strict thin khop mai thalak a khan an du thu sam lo lo om wang ania ti chuanin chumi kan soi kaina chan chu tun tuma kan thil soi tur nen kha thil awanga tun trum thil hiron chuak ta ania e thil hi ama khop maya kan ram nge ya kan kho chu nge ya ti mai teng o mei chia te kan mizo mei chia female sex worker kan ti mani in zuar te lo thei lo wanga ru lo ina ati boy wanga mani taksa zuar ta te chung tena an thil ton rap thlak tak mai chu ania namdang mizo po ni rawin namdang lakatanga anton ani e pori sela an voice record hi kan ngai thlapotanga chumi hnuwa an ti dan velan soi hi chiang takin ngai thlataila chumi hnuwa atulang angte kan soi zelanga tin an soi na mun a kan kala kan en chin na te po hi in lo en zel don nia tun kum January thalai hol sang hi somni paruk ve khania kulai chan mariway spets heaven bula wang kalau dinga pakhathia min ron bia phone alo manga min ron bia a mani kha chuan vai vai pat anya mi zol tonga thiama chuan min ron bia a i one shot theu man angka tur kha sang hi min pe ni chuan heta poisam chon pe ngal chia ai tu eng lo ai shot main pe vek i pakhat kan in scooty in min hruai thla a chuan i adang kha ke in an lo kala flight chong deuh ania hei proton wanga ri tuk tuk ang hi nia chuan pakhat kan in min hruai thla a chuan i het mual chukthla hian kan tlan thla a chuan kawng phei awmah hian kan phei a in saklai ala awma kawng chhaka a thlanga bung ro in a sirah hian kal thlakna awma ta chuan thlam te reuh te hei a chung zar chauh ang hi alo awma ta chuan balhla hna an phah a ti chuan one shot theuh ang kha ka tih pui ani chuan one shot theuh ka tih pui khan kal ka tuma hei ikal theilo ti pa in kai kor hak tur khan min ron po thlak sak lo ka min rek ka chuan muro an tia min nem thu popa chuan ka hlau tlona one shot theuh ang ka tih pui le a chuan chu min riak thluk tlop chuan ka phone ka ban ngala ka phone ka ban ngal kha min chu sakani ka phone kha an switch off ngal de ya chuan chuan chumi one shot theuh ka tih pui le top ani chuan chumi ka tih pui zo chuan hoi poisa kha ron la ro an tia heta ka hnunga han ka thu ru ka wang khan an hmulawa ka ip te te ka bra te kha ti khan min phela poisa kheng zang en pen sakha ta sang ni chuan min phel dara min chu sakan tum kha an hmulau khan in min re ka min pui ru ka tia ka awa ka kan ron hupa chuan akut ka se a chuan akut kha tia thin lai khan min pui ru ka ti le a chuan aina sa zualin min ron re ka min ron englawa ka thi don tak ngelin ka sia chuan ka thi don tak ngelin ka sia a poisa chu ka pe topa chuan poisa ka pe a khoi ka phone min pe le ru ka tia an tlan chengal phone chon la ta de ya phone chun la ngal an lat an keng tel de chon khami hnu khan mi dang chian te kha so man nei le ta te ro an nei than so ma pon min pong sual atia nang ma hnu a min phel ruak veka atia chuan tai chian nu hi hnu an lo som le lo som le boka akal du lo
ta ni kha chu ani kha na lo hlawa lo kal du lawa chuan pakhat chu chuanin pali an nia tin ka hria chuan chemte in min tina I ka au le englo dong khan ka hmu an hup zela an pali chuan min ti rona ati chu an scooty kha nangma le angai ve kha ni ta tero an ma ni mishing ngai vek chun ni re nom ta ani chu she theyang an mel pakhat ka chu min betu ber ka chu ka she theyang chu ka number la tu chan ti hian hei englo ang khan jumper shui englo ain ti phui vek ain ti phui vek ka pakhatin lukhum khum tlat boka pani chuan mi zo tong an thiam pani chuan mi zo tong an thiam pakhat ka chuan a thiam thala kha atur tu berina atona ni atin a thiante dang khami lo tur to tu anom thu kha soi boka pakhat nena ton phei ka chu mi pali an nia chemte ne na vau te an to khiala an suam le zo kani ber chu ti khan an du to ka an chet pui ba ka an suam le ta an phone te an poisa te an chu sak le zo ka chu tiang chu thil ni dan en poisa pek te po an lak sak le ni kha te chuanin hei a thianu pakhat zo kina aton an mani zui du lo ve thungina aton hi engai thlale lokang kar masa le ani ta mo borwel tho chan nge tho le ka chiang lawa sai rang ro ta kita 407 sten a khian alo dinga vai pakhathi mo ila li ve nga kita de chuanin alo dinga chuanin alo I manin min lo tia o mani ka tia one shot ka alo zanga angkha ania amante kha gani shilamo chuanin min shuai tha ke in kan chu thajela chuanin kita li veng le den than in vina bula hian scooty in a thian pa hian alo nga kha chuanin scooty a thian pa chuan min phul thata mo ama chu ke in anong kal don na tia mate thian pa kha rong kal ve lawa ka tia ke na rong kal don na chuan kan tlan tha a chuan kan tlan tha zela khitiang lai a khianin khi motor an da tlarna khian a scooty chu da mo chuanin zu kalro enlo atia chuanin khu tiang lai chuanin pakhat alo ding ani chuanin khami lo ding ne na khanin khu ka thiam pa oma kalro u atita ni chuanin ka chuk tha a kan kal tha a ka in nge to chianga ka thian nu enlo kha ama khanin ka thian nu enlo vai ka kal puya thama ti vel kha min shil thuak to ani chu chuan khuila yang in chu oma ka tia chuan khula ya ko tia than moi bula kon in ong ka van shelo em ve ka tia la ya kon ania atia chuan ka tia ako ko ta ka khan khulai tham kha ni thei ong ha ka sheta chuan ti ma khan lo thon na om mo ka kal du lo ka lo me ang ka tia chuan ka le ta ma ti nge a alo ti ni chuan ka le chho kha he laia scooty building vai pa khan nga ti nge a tia ai ka kal du lo khuta than moi bula en lo in po ni leinen thama ni thu ni chu ka tia chuanin a chan pa ni khanin phone khan anin beta de mo a chan pa kha zu phone na chuan ni zan thil ton khan sui le na chuan ni zan ma sa chuan mo chak hei vai chak ang chi khatia nga khanania kita changchang ni live nga tho kanin bia chuanin khuta jom changla kan ding don ni ate cha tlan chang thazi la khuta zo noi than moi thlengin tlan changa chuan zo noi than moi thleng khanin ka thing rim nu tu khanin ka chuk du ka ti moi mo lo lom ka te ka au ta kha pa ka khanin nin thata mo na lo we ka te zara em ka te tura kan ngai thak te kha hetia phone call a bia kani lawa amuna nge an mani chen na muna kal chila zot chuak kania an chen na mun le lom dan zong te le an khosak phung zong te kan han hriat thei pha a rel ru te po alua ne le maya ti chuanin kan soitel du chu anin zuara an phu to kan hmoni kha kan lo ti te po ni mai the amaro chu ani na taka chuan rui hlo ina ti buaya kan threveka rui hlo ka huat zia le hemi chungchang ka soi tam zia chu kan threvekang amaro chu rui hlo ina lo ti buai to achumi wang chuan alo thei lo na wangin an mani taksa zuarin chawrau tak chungin an
che chuak ania a lo pon hlau ve ti an tong kam len ti sang sang atanga han ngai thlak te poina hria ta tin an mani dor du tu te khatiang nam dang te po kha nar hlei thei loin an oma chuan anin chiar za te po kha ti za chau kha nia thilman to ani lem lo ani ti mai tiang tong kam moi lo ni long chumo khatiang kha ni ti chuanin mizo mani mizo mei chia ha tiang han lo thei loin thilan lo ti to chu takara nam dangena kha thil rem chang an soi chuak ngam don lo ani khoya ma complain an siam thangam don lo ani engma an au chu pui ngam don lo an ti ngam don lo ani ti an hria ta wanga an lo zuama an lo ti dan kha arilu na thlak hlein ka hria ka soi tong khan he thil kan hriat chhuat thei dan po hi an ma ni an ronin puana khatianga aron ti wang kha ni lawa kan mi kan zon na lama chutiang om vai motor chuang le khatiak ang chia om thei tur ang chi kan ngai ven na lama ti na lama thil to na ron soi chuak ta mai zok ani chung chu thilom dan ani kha khu ta nan roi thlak tum an du na hmuna roi thlak an tuma chumi ma khalai chu kangam to big loi ti po an han nam thla top mai ne vai ho hian kan rama hian vai ho te hi abik takin motor khal te chu thu ran lo ni sela henglaya mistri kan chorle neu ho hi an lo chena thin hle mai ti alang chiang me ma ril na thla khop maya hei hi engwangin nge ti chua atra katina chan kan soi chiang duwa hei mizoram hi kan makhop maya rui hloina ti boituna mi ang te hi kan thria heng ni lem lo hi kan mizo mei chia tlei rol te ho a hian mani inzuar kumtling lo inzuar hi mu tur le hriat tur anom ta fo mai ni abikin online mangten heng namdang ho hian ti tiang namdang lo te point bum an tok bum adin tok ka heng ho ina an soi chu hit mu tur om fo maya amaro chu mizo chu tle min lo da ziom ta deula heng sum don na chon eng mo chen polom theini chu takara namdang te na helayan lo mangtang kai an lo ti vak mai hi ariluna thlaka athin rim thlaka ni tin heng no pang te ron in zor online in zor heng ho te hi heng namdang ho hian an lo bumin thilpoi zo ka thlengang ti hlom khop maya kha tuna an hruai ro hemetar ron soi tu ber po kha enge bek te a khan kha thlam te ro te a khan tiang khan ni khoshelen oma khata ani khoshelo kha har chuak ta lo sila ruang char ani le tamai dona ruang char ani mei chia chu ti chu ni ti kha kan hriat tur awa poi veo ti kha an komenanga chu zong chu ni le mai don ani rap thlak apoi tak zeta thil poi thleng thei ani mai ba ka in bum na le thil thalo tak mai ni tin an target tur an khang ho khan an be tur ate kha an hre chiang hle su sual na satakani he thil hi chuwang chuan film phurnan kan mei chia te pon mangila tha khopin ka ria tin hetianga lo tingam vai anom shim shim mai po hi vai ho huang taw sia tilang turi ti chuan an chet vel na hmun nia hmun hi kan thup ringa tura chuan a hmun ming ti tiang an chet na hmun ni an soi hmuna chuan min hril na anga khan an zukkal top maya an soi na location a khan an zukkala an soi ang ngei chuan thil lo oma ve hi helai hi in saklai khan ita an mol che ve chuan ta hei sulai so in rangwa in te ne khi thingkung oma sulai so wal kha ania te kan va phei chin don ani he lai vel okay kal na tur tha chuk thla man tia vai ho mun man thiam deuh chu kong hi nal ve lung thil mun ania kong nge kong lo bo re thiam lo khang mun ania hei mun a fin fi shim shim kha ngai tlat a thil khop mai an lo om em long chamon ma ni hei he mi te thlam hi ni yang ku ta khusil polin zar in chu om nge ye te ro te ti khamo
hei helai hi lo kurang helai mun hi ni hi hei silpolin zar mai ati ka he bel a bel lo maya hei hi ni hi vai ho spot man thiam em chu hei a bel anei tu te ti 5 pon mai thei ka shelo hei hi chu chuan changel khan hu heng lai changel oma hei balhla changel na balhla na niang chu hei an la lok ka hei heng lai balhla na tam om ve nual la tero te te heng lai mun hi an soi chiang thei ang reng boka an phang kwal lok ka heng lai a thlang vel te hi hei hei heng hi ni hi hei condom man nu te man na ko ruak te ni heng te thleng hi ro ma ni he hei heng ate po hi hei heng heng te chu shit a har da ulak mai the ya heng hi ani an zuk en thei chu photana tuna chuan vai ho khan bum turan zong kola helai a hmuna ka zuk fin fia du khena chan po an soi kha enge thu di ka niam eng tingen soi dan kha adik rengem ti fin fia turin ani bera kha kan muta kan khan hei thlam che po ni lawa bek te kan tiang mai kha nia thing khen pum nok nok ka sil polin zar mai mayang kha nia chunga ero chon rangwa te man ve ni ani sa in liana tur satlia mai mai kha ni a che vel kan buwa kha tiang khan kondom ko ruak te nen lo ni nei noi maya chu mang chuanin an soi tong khan an thu soi kharin tlak viau don ti hria ta mi sang sang iran soi dan kha a inang put maya chu mang chuan helai mun hi vai ho khian nam kan nula te kan nula bik takin kan nula inzuar thin te rui hloina ti buai te poisa ma mo ngoi ngoi te ti mai teng complain tur a khatiang eng ang po tok sela tu hne na ma zual ko ngam lo tur kha target an ron mang thiam khop maya hi kan in zir tir na satangai hlein ka ria an film khur zual te po ngai hlein ka ria ho te tual thi mai theina ni ho te kholo mai theina ni yen hemi ti tu te po hi thei topin ke ni pon kan han bi zuin kan han chui zui ve enge moti tak te chuan ti thei te po la om ma na mu chua thei te po kan le nei ma na amaro chu thil zong zong han soi chu vek chi ro ani lem lowa eng po chu ni sela kan ram nge ya kan ram chu nge ya zan lam thil hian heklai highway che vela te an khopui dai fem sir dewa te kan mizo nula te thil ton rap thak tak tak an mizo nula te an lo tong nge ya an nun dana dik lowa a thalowa rui lo that lo zia te po kan mu chian pha leng ka ria mi tam takin hei hi rui lo ti lo phanan te po mangila thakan nun a hruai khatiang ti lo thei lo din hmuna a siam dan te po kha a fi hleina hriata tin chuta lang chiang em bok chu kan mizo nula te ngei po khatiang khan vai hoin nam dangin nasa takin an lo buma tin poisak nei lem lovin kol rong takin noi chia takin an lo en thien ani an lo
khosak pui thina ni ti kha alang chiang hle boka ril runa thlaka tin aza thlak tel hle bokin a hriata poni sela thil lang chiang tak mai chu he thil thlenga tang chuan ka rui hloina min ti chiat na sat zia min ti buaina sat zia alang chianga rui hlo poizia alang chiang em maya tin chumai baka kan rama vai ho te hetia kan ena baya kan te tir nuam kan ti ang ngot thian lo ni lo zia hi alang chiang viewin ka ria an du na chuan an sual na ko nga chuan an lo suak sual ngam khop mai kan rama hian an mu sit telaka chuan an mu sit nge an hnuai chia telaka chuan an lo chero wa thei khop mai ti kha alang chiang viewin ka ria eng pori sela hemi chung chang hi tu langin kan lo ron update le don nia mi bo chung chang te po chu